Thawnthu Lawrkhawm subscriber zong te hamasa in chibai karon book le veka cheu kan video masa khan kan live na video khan giveaway kan siam dan tur te a comment dan tur a don thei dan tur te ha kan soi to a mi pathumin cheng zanga theu an don thei dan tur kan ron soya tun tuma hian khami result kha kan ron puang don ani amasa in ka channel hi min lo la subscribe lo ni chuan khonga in min lo subscribe sakla video tharapiang I don theina notification bell kha min lo click sak bok la chuan like le comment te min lo hnu chia sakin ka video te min lo share pui turin karon som tak meu chewa in khongai na karon nge na ni kan video masa khan giveaway comment dan tur kha #Thawnthu Lawrkhawm ti ba ka mani du danin comment tur kan ti a ti chuan mi van nei pathum kan than su dan tur chu in huang hian YouTube comment picker mangin kan thlang chuak do na chuan a fair theiang berin ron thlan kan tum do na ni chuan YouTube video link ti a hian helai a hian kan live na giveaway video link kha kan copy pheyanga chuan ta hian thil pakhat soibel ngai ta chu #Thawnthu Lawrkhawm ti in ron comment tur kan ti a maro chu #Thawnthu Lawrkhawm ti kha kan filter thei ta tlat lo mai hei premium in om tlat mai helai hian comment picker kha danga tingai man mai lo in ti mai theya comment picker dang te po kan han mangkual china ma se kan video link kha a mudik thei tlat lo mai a comment picker dang khan hei chi he na mudik theya chu wangin comment zong kha filter om thei lovin comment zong kha khan an dong thei do na #Thawnthu Lawrkhawm ti ron ti chi lo comment top te po khan in dong thei don ti na ni chu ti chuan duplicate user ro chu kan filter thung do na ni chuan noya hen fill up tur te oma kan ti thaze langa khami video a comment kha tatang hian la chuak ang o tu te nge lak chhuah don kan hrelawa engzat nge ron lak chhuah don kan hre thei lo boka comment kha zanga chuang hre ta omin ka hriang zat nge lak chhuah thei don o comment hi zali somnga pali aron thur chuaka hang ron thur chuah te kha tu te nge kan hre chuang lawa kai ni chuan he ta hian start rifle and pick winner ti oma tatang hian mi van nei kan thlang chuak don ani uluk takin lo en la winner ini thei donem comment picker hian aron pick nol don chem lo en ro le kan winner ma saber tur chu start ti ngal meng o tran ngal mayang kan winner ma saber chu maruati fanai profile picture da lova aron comment dan chu happy birthday I o hi hamoi aron ti ani kha kan winner ma saber ani maruati fanai nakina loman kanin pek dan tu le miron biak dan tur chu kan soidon ni pick another winner ti le ngal mayang o winner pahni na kan thlang le nga lang nangma khai lo ni fu hlau don em lo thlir le ro le winner pahni na chu vanal hruai dar ngon hei po profile picture da lo vanal hruai dar ngon ti ni happy birthday ti na ron comment ani kha winner pahni na nia winner pathum na tu tak niang mo hi last tur ania I dong do nem lo en ro le start winner pathum na chu du pachuau #Thawnthu Lawrkhawm video thar kan lo chang renge aron tia kha kan last winner khami te kha giveaway dong tu te anni te chuan hei ka video hi en pon nuam lu tuk lo mai theya screen share screen record han ti vel kha software eng mo han ti kwal vel kha boi thla ka chu wangin tian computer screen hi monitor hi ka phone in ka ron cover top maya min lo hre thiam don ni en lo hreom deuh po in chuan khang kan winner te khan nangma ni in ni chiang nge ani ti proof na in email account na in hming da ne mo kha khain ron screenshot anga chuan phone number screen 9 muah hian 8794 049 560 a hian WhatsApp in min ron bianga
chuan poisa in thon dan kan ngai tu don ani harem chan dan in poisa kan in thon don ani giveaway winner zong zong te ka lawmpui chewa winner ni tumaron comment don in be sei comment pikarina lak chua a thur chua tak lo te po ka torpui chewa hei hi top na tur ani lova arem chan dan in giveaway hi kan la ti zel don ani chuwangin ka video te khonga in min lo share pui zel ula giveaway kan la ron ti zel don nia in zawa in mangtha mutui choi tui vek ule